Chibai ule, vawiina kan zirlai tur chu hmangaihna vervekna tel lo tih a ni a, Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Rom bung 12 chang kua, Hmangaihna chu vervekna tel lovin ni rawh se, sual lam chu hua ula, tha lam chu pawm tlat rawh u. Hmangaihna hi Pathian thupek a ni tih kan hre tlang theuhin ka ring a, Pathian hian hmangaihna hi a ngai pawimawh em em a, a chhan chu amah pawh hi hmangaihtu satliah ni lovin hmangaihna hlang a nih vang a ni. Chu hmangaihna awm reng apiang chu Pathianah an awm reng a, Pathian pawh amahah a awm reng a ni tiin Johana thawnkhat bungli chang 16 ah kan hmuh kha. Hmangaihna thinlung nei nia inngai siin kan thinlung khawimaw laiah hian khakna emaw vervekna thinlung, thinlung leikhek kan lo la nei fo thin em? Mi hlawhtlinna kan lawmpuinaah te tawngka a lawmpuina hlanin tawngkam thlum tinreng nen chhampual thin mah ila, thikna leh itsikna tlem tal a la awm em tih hi ngun taka kan inngaihtuah fo a tul a ni. Kan best friend te hlawhtlinna te hian min ti lunghnur deuh tlat thin em? Mihring rilru chu amah mihring vekin a hrechiang em em tih kan hriat kha. Pathian chuan hmangaihna chu vervekna tel lovin ni rawh se a ti si a. Kan thenawmte pawh keimahni kan inhmangaih ang chiah hmangaih tur a tih kan nih kha. Mi ka hmangaih ti si a, chutiang thinlung kan lo pu a nih chuan he thu i ngaihthlak atanga i lo inhmu chhuak a nih chuan chutiang thinlung pu mi i nih avang chuan Pathian hnenah ngaihdam loh dil rawh aw. Tichuan zep ruk leh itsikna tel lo hmangaihna nangmah i inhmangaih ang chiah midangte hmangaih deuh deuh tu ni thei turin i thinlunga midang chungchang tha lo te kha Krista hmangaihna in lo chhung khat la, a tha lo chu lo duh lo ve la, a tha erawh chu lo pawm tlat thung ang che. Misual tak tak ni a i hriat te pawh i hmangaih tlat chuan thlak danglamin an awm ang a, an sualna ni lovin Krista beiseipuina zawkin i thunlung pawh Pathian puihna a thlak thlengin a lo awm zel ang. Chutianga ti chung zel chuan zep ruk nei lo, hmangaihna thianghlim leh rotling em em chu i lo nei zel ang a, i nunah Krista hmel mawi dik tak mite hmuh theih khawpin a lo lang deuh deuh zel dawn a ni. Thinlung thianghlim hi Lalpa lawm zawng tak a ni si a.